Umm Zophai tlang branchers biakin hawnna hei eh sawhchiar eh rail station kohhran pavalai pawl ten an buatsaih a hei pro nghak a pawh nikum lamah te a chak loh nen Pathianin hei a chakna thar a pe a eee khai hei an sawhchiar siam lah chu tui hmel em em leh nghal a hei Jesa umm vavari aw hei. Eee khai a tui dawn lutuk hei Pu Sawma te ho Dinthar Branch Church pawh zai pawl tha tak an rawn nei thei a lawmawm khawp mai nakinah youtube lamah an an zai te kha en en tur lawm dawn ni umm umm hei eee khai vawt in ti em nichin kha ruah sur kha vawt in ti em umm aw hei he lamah pawh inchhung lamah te pawh umm. Umm hei Dinthar branch a ni lo Zophai tlang branch church eh biakin hawn biakin hawn program a ruai thehna a ni hei eee siam tui dawn lutuk hei Purin tluanga te umm hei upa Manuna te Vavari te upa Zoa te upa Zoa hi a rawn bai bai hman tawh tlat lo a ei laklawh tlat eh aw bai bai thei e aw pu Mazea aw tual upa Kelal Jehova umm hei tiang hian eee khai hei a nuam khawp mai umm. Ruah a sur nasa a mahse chuti chung chuanin kal kan thahnem khawp mai aw hei he lam hi rail station eh nu ho pawh ruai an ei a ni pu siama inah tiang chuanin umm hei pu chhandama a ni a umm pu zarte a tual upa kela ah tual upa kan tih upa kela zar liana bairabi. Umm umm hei rail station kohhran pavalai pawl sawhchiar siam hi a tui dawn tih hi ka chiang ril a tram bawk a ka ei hnem viau ang.